Chung ni ah te chuan mipui tam tak an lo awm leh a, ei tur engmah an neih loh lai chuan ani chuan a zirtirte chu a ko va, an hnenah. Mipui ho hi tunah ni thum ka hnenah an awm tawh a, ei tur engmah an neih loh avangin ka khawngaih em em a ni. Chawngheia an ina ka hawn tir chuan kawng lakah an chau dawn si a, thenkhat te phei chu an lo kalna a hla hle si a. A ti a, tin, a zirtirte chuan. Miin heta thlalerah hian khawia chhangin nge heng ho hi an tihtlai thei ang? Tiin amah an chhang a, tin, ani chuan. Chhangper engzat nge in neih? Tiin anni chu a zawt a, tin, anni chuan. Per sarih! An ti a, tin, mipui ho chu leia thu turin thu a pe a. Tin, chhangper pasarih chu a la a, lawmthu a sawi zawhin a phel a, an hmaa hlui turin a zirtirte hnenah a pe a. Tin, mipui hote hmaah chuan an hlui ta a. Nghate tlem te an nei bawk a, tin, ani chuan mal a sawm sak a, chungte pawh chu an hmaa hlui turin thu a pe a. Tichuan an ei a, an puar ta hlawm a, an ei bang nawi pawh chu bawm sarih an rut khat a. Anni chu sangli lai an ni a, tin, ani chuan anni chu a ṭintir ta a. Tin, ani chu a zirtirte hnenah lawngah chuan a chuang ta nghal a, Dalmanutha ram chu a thleng ta a. Tin, Farisaite an lo chhuak a, amah fiah nan a lakah van ata chhinchhiahna zawngin ani chu an hnial ta a. Tin, ani chu a rilruin nasa takin a rum a. Engati nge tunlai chhuante hian chhinchhiahna an zawn? Tih tak meuhin ka hrilh a che u. Tunlai chhuante hnenah hian chhinchhiahna reng reng pek a ni lo vang. A ti a. Tin, anni chu a kalsan a, lawngah chuan a chuang leh a, ral lehlamah a kal ta a. Tin, A zirtirte chuan chhang an ken theihnghilh a, chhang tlang khat chauh lo chu lawngah chuan chhang dang reng an nei si lo va. Tin, ani chuan an hnenah. Farisaite dawidim leh Heroda dawidim lakah chuan inveng ula, fimkhur rawh u. A ti tlat a, tin, anni chuan. Chhang kan nei hauh lo. Tiin an inngaihtuah a, tin, Isua'n chu chu a lo hria a, an hnenah. Engati nge chhang in neih loh avanga in inngaihtuah a ni? Tunah pawh in rilruin in la hre lo fo maw? A ngaihna pawh in la hre lo maw? In thinlung chu in tisak ta em ni? Mit nei siin in hmu lo vem ni? Beng nei siin in hre lo vem ni? In hre reng lo vem ni? Sanga zinga chhangper panga ka phel lai khan a nawi kha bawm rang engzat nge in ruh khah? A ti a, tin, anni chuan a hnenah. 12. An ti a, tin. Sangli zinga pasarih ka phel lai khan a nawi kha bawm engzat nge in ruh khah? A ti a, tin, anni chuan a hnenah. Bawm sarih! An ti a, tin, ani chuan an hnenah. Tunah pawh a ngaihna in la hre lo fo maw? A ti a. Tin, Bethsaida khua chu an lo thleng a, tin, a hnenah mitdel an rawn hruai a, amah dek turin an ngen a. Tin, ani chuan mitdel kut chu a chelh a, khua ata a kai chhuak a, tin, a mitah chil a chhak a, a chunga a kut a nghah zawhin. Khua i hmu thei em? Tiin a zawt a, tin, a han dak chhuak a. Mihring ka hmu a, thingkal ang maiin ka hmu si. A ti a. Tin, a mitah chuan a kut a nghat leh a, tin, ani chuan a en reng a, a lo dam ta mai a, engkim fiah takin a hmu thei ta a. Tin, Isua chuan, Khuaah pawh hian lut suh ang che. Tiin a inah a hawn tir ta a. Tin, Isua leh a zirtirte chu an kal chhuak a. Filipa Kaisari khawperah te chuan an kal a, tin, kal pahin a zirtirte hnenah, Miten tunge a ni mi tih? Tiin a zawt a, tin, anni chuan, Baptistu Johana a ni an ti chia, midangin Eliza a ni. An ti chia, thenkhat erawh chuan Zawlnei tua emaw a ni an ti che. Tiin an hrilh a, tin, ani chuan an hnenah. A nih leh nangnin tunge a ni mi tih? Tiin a zawt a, Petera chuan a hnenah. Krista chu i ni. Tiin a chhang a, tin, ani chuan a chanchin tumah hrilh loh tur a ti tlat a. Tin, mihring fapa chuan thil tam tak a tuar tur te, upa te, puithiam lal te, lehkha ziaktu te duh lova a awm tur te, tihhluma a awm tur te, ni thum china a thawh leh tur te chu anmahni a zirtir tan ta a. Chung thu chu chiang takin a sawi a ni. Tin, Petera chuan ani chu a hruai hrang a, a zilh ta a. Ani erawh chu a lehhawi a, a zirtirte chu a en a. Satan, ka hnungah kal rawh, Pathian thilte ngaihtuah lovin mihring thilte i ngaihtuah zawk a nih hi. Tiin Petera a zilh ta a. Tin, mipui ho chu a zirtirte nen a ko va, an hnenah. Tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin a kraws puin mi zui rawh se. Tu pawh a nun humhim duh apiangin a chan ang a, tu pawh keimah avang leh Chanchin tha avanga a nun chan apiangin a humhim ang. Mi in khawvel hi a pumin nei sela, a nun chan si sela, a tan eng nge sawt ang? Mi in a nun aiah eng nge a pek thei ang? Tu pawh tunlai chuan uire leh thil tihsual hmangte zinga keimah leh ka thu zahpui apiang. Mihring Fapa hian Vantirhkoh Thianghlimte nena a Pa ropuina a inthuam a a lo kal hunah chuan chu mi chu a rawn zahpui ve thung ang. A ti a.